Tunah chuan Minister statement kan ngaithla ang a, Doctor Vanlalthlana, School Education Department changtu Minister zawng tak hnen atangin Rules of Procedure and Conduct of Business in Mizoram Legislative Assembly Section sawmrukna angin HLC, HSLC question paper chungchangah House-a statement siam dilna kan dawng a, phalsak a ni a. Hetiang hi discuss a ni ngai lo a, tih kha kan member ten hre ta ila. Tunah Minister zawng tak Doctor Vanlalthlana i lo sawm ang u. Pu Speaker, ka lawm e. Kumin 2024 MBSE hnuaia Board exam kaihhnawihah subject pakhata suggestion leh exam zawhna inang tam lutuk avanga he house zawm taka official statement siam a ngai ta hi School Education Department leh Mizoram Board of School Education, MBSE, chuan pawi kan ti tak zet a ni. MBSE hian board exam te hi a ngai pawimawhin kum tam tak tawn hriat atangin fimkhur takin exam hi a buatsaih thin a. Printing press atanga zawhna siam sa put ru awm lohna turin State Board dangte pawhin an tih ve theuh angin Mizoram pawnah a chhut hna hi thawh thin a ni a. Mizoram chhunga exam centre hrang hrangah him taka a thlen theih nan District Headquarters tinah MBSE officer te ngeiin an sem darh a. District Headquarters theuh atangin Centre Superintendent ten anmahni ngeiin an lam a. An khua theuh Police Outpost ah emaw, Police duty awmna hmun ah emaw him takin exam chhung zawng vawn thin a ni. Centre Superintendent te hi ziaka inkaihhruaina dan pek an nih bakah uluk taka hrilhfiah thin an ni bawk. Exam chhana lehkha phek answer sheet zawng zawng hi number lem, code, pek vek a nih hnuah Exam chhanna endiktu, examiner, hnenah tu chhanna nge tih hriat theih loh turin pek chhuah a ni a. Exam chhanna endiktu, examiner, in an en zawhah exam chhanna ennawntu, scrutinizer, kutah a lut leh a, chumi hnuah pawh ennawn leh a ni thin. Result peihfel hnuah pawh fimkhur thu hlaah naupang ti tha zual engemaw zan te chhanna chu zirtirtu thlan bik te ennawn tir leh thin a ni. Board exam atana zawhna siam, question paper setting leh endika lo thlet fim, moderate, kawngah MBSE hi a fimkhur em em a. Principal emaw Headmaster, Head of Institution te hnen atangin zirtirtu thawk rei tawh rintlak leh hming tha te la khawmin mawhphurhna la thei tur zirtirtu hming a chhawp chhuak a. An zing atang hian zawhna siamtu tur leh en dika lo thlifimtu tur te chu a thlang chhuak leh thin. Ruat an nihna lehkha, appointment letter, ah pawh an hna chu thuruk vawn ngai thil a nih thu leh dan an bawhchhiata hrem an nih theih dan thlengin tarlan thin a ni a. Kaihhruaina dan ziaka pek vek thin an nih bakah moderator te hian hming ziak, signature, pe thlapin dan zawm tura intiamkamna an nei leh thin a ni. Zawhna thlifima endiktu moderator te hian MBSE office-ah ngei an hna hi an thawk thin a, pindan hran bik siamsak an ni. Ziaka inkaihhruaina pek an nih bakah mimala hriatfiah, hrilhfiah an ni bawk a, chumi hnuah chauh chuan an hna hi an thawk tan thin. An thawh chhung zawngin MBSE officer-in an vil chawt a, an hnathawhna lehkha te hi nitin hna an thawh tan dawnin Controller of Examinations hnen atanga pek chhuah thin niin tlaiah lak khawm leh ziah thin a ni. An hnathawhna kaihhnawih thil engmah lak chhawn emaw hawn phal, lak chhuah emaw hawn phal a ni lova. An ziah chhinna rough sheet zawng zawng pawh bawlhhlawh bawma paih phal a ni lova, an hnathawhna lehkha zingah thil tel vek thin a niin result chhuah atanga thla thum hnuah tihral a ni chauh thin. Heti khawpa MBSE a fimkhur chung pawha zawhna thlifimtute zinga miin exam atana hman tura. Zawhna an theh luh chu a zirlaite hnena suggestion atana a lo hmang ta mai hi pawi kan ti tak zet a. Sorkar hnathawk inkaihhruaina dan kalh tlat a nih bakah na taka hrem theihna a ni. March ni riat 2024 tlaiah HSLC exam-a Social Science subject-ah Board exam-a zawhna lo chhuak thei awmte rinlawkna, suggestion, ang chauh ni si, Board exam zawhna nen na inang deuh vek chu Government Mizo High School zirtirtu pakhatin a zirlaite hnenah a pek thu social media-ah a darh tih hriat a nih veleh MBSC hotuten hma an la nghal a. He thil hi Government Mizo High School zirlai pakhat hnen atangin a chhuak tih hriat a nih hnuah MBSE chuan Mista President, Government Mizo High School Headmaster leh zirtirtu inhnamhnawih nia rin chu ko nghalin thu zawhfiah an ni a. Zirlai naupangte pawh thu zawhfiah leh niin Government Mizo High School zirtirtu hian suggestion chu a lo pe ngei a ni tih finfiah a ni ta a. He zirtirtu hian naupang zirna a chak lo bik deuh thenkhat a hrana zirtirna, special class, neihpuiin suggestion darh chhuak ta hi pein zirlaite hian an lo ziak thla hlawm a. Zirlaiten an lehkhabu, rough book-a suggestion an lo ziah thlak pawh evidence atan kawl that a ni. Social science subject suggestion darh chiam a lang hi uluk taka chhui a nih hnuah nasa taka darh a ni lo hlauh tih hriat a ni a. A chhuahna school naupang pawhin an nei vek lo tih kan hria a. Zirlai thenkhat special class kal tura tih hi an kal vek lo va, a kal te pawh hian an lo ziak thla vek lem lo tih te pawh hriat a ni ta zel a ni. He thil thleng ngaihtuah hian Minister hovin nikua thla thum 2024 inrinni leh ni sawm thla thum 2024 Pathianni khan emergency meeting nei tawhin sorkar chuan a ngaih pawimawh zia a chuan a ngai pawi aw a ngai pawimawhin zia lo a ti tak zet a. Vawiinah Examination Committee an thu nghawm nghal dawn a, hemi paper bika hma lak chhunzawm dan tur an ngaihtuah ang. MBSE hnuaia Class 10 exam hi chu routine pangngai angin a la kal chhunzawm dawn a ni. Hetiang thil dik lo lakah hian sorkar thik thu a chhe thin hle a, tun hnai mai kum 2021 pawh khan hei aia buaina te zawkah pawh a mawhphurtu zirtirtu chu suspend a lo ni tawhin a chungah action lak a ni. Dik hlel taka Social Science subject-a suggestion petu zirtirtu hian sorkar hnathawk a ni anga sorkar dan a zawm loh avangin a chungah action lak nghal a ni a. Ni sawm thla thum 2024 khan CCS, Classification Control and Appeal, Rules, 1965 hmangin a hna atanga chawlh lai lawk tir, suspend, nghal a ni a. Hemi ni vek hian MBSE lam pawhin Police Station-ah FIR an theh lut nghal a ni. School Education Department lamin disciplinary proceedings pawh a la chhunzawm ang. He thil thleng hi a pawi kan ti tak zet a. Suggestion petu ngei pawh hian hetianga boruak awm leh mite ngaihven a ni dawn tih hria sela chuan a tih kan ring hauh lo. Zirlai naupang suggestion lo dawngtute hi kan dem lo va, chhui zuia um zui zel pawh kan tum lo. Zirtirtu sang chuang awm karah zirlaite hnena zawhna lo sawi chhuaktu mi pakhat hian zirtirtu dangte nihna a tarlang lo tih hi mipuiten min lo hriatsak turin ka ngen tak meuh a. Hetianga zirtirtute zahawmna ti hmelhemtu lakah hian dan ang taka hma lak kan tum a, hun dangah pawh khauh takin hma kan la zel ang. A zirtirtu pui rilru na tak tak an awm tih kan hria a, kan khawngaih tak zet a ni. Kan zirtirtute hi kan la ring zo tawk a, kum danga board exam-ah pawh kan ring chhunzawm zel dawn tih he hau zawm tak hi ka hriattir a ni. Pu Speaker. Kumin MBSE hnuaia board exam zawhna chungchangah hriatthiam loh nei zirtirtute leh nu leh pate an awm nual avangin he hun hi remchangah lak ka duh a. Mizo zirlaiten National Achievement Survey, nas, 2017 a rampum chawhrual kan phak loh avang te leh rampum huap exam dang JEE leh NEET a kan tih that tawk loh avang ten. Mizoram Board of School Education, MBSE, chuan exam kalphung tlemin her danglam tulin a hria a. Tun hma a knowledge, understanding and application tia kan hriat thin bakah khan higher order thinking skills, HOTS, hmanga zawhna kalphung, scheme of examination and question design, chu kum 2019 2020 academic session atanga hman turin MBSE chuan a siam a. He HOTS zawhna hian a tum ber chu zirlai naupang ten an zirlai vawng by heart ngawt lova an hriat thiam leh hriat thiam loh dan teh chhuah tum a ni. Hetianga thil thar hman a nih dawn avang hian MBSE chuan HOTS zawhna chungchang inzirtirna training hi district hrang hrang 11ah August ni 13 2019 atanga November ni 22 2019 thleng MBSE hnuaia affiliated leh non-affiliated school zawng zawng te tan a buatsaih a. Training hi a vaiin vawi 23 lai neih a ni tawh a, kum 2020 exam atangin subject tinah telh tan a ni a. He a subject a zirin zawhna pumpui atangin 100 atanga 30 vel zel telh thin a ni. National Education Policy, NEP, 2020 pawhin zirlai ten an zirlai hre ringawt lova subject bul thum man tir leh chik taka ngaihtuahna hman thiam tir a ngai pawimawh em em a, chumi pawchhuak thei tur zawhna siam chu a ngai pawimawh hle. MBSE chuan HOTS zawhna chungchangah training a buatsaih tawhna chungin intuai thar leh nan Training on Capacity Building of Teachers in Setting HOTS Question tih thupui hmangin district zawng zawnga MBSE hnuaia inziak lut leh inziak lut lo school te tan training a buatsaih leh a. He training hian April ni 18 2023 atanga May ni 18 2023 thleng a awh a ni. HOTS hmanga zawhna siam hi tun hnaia kalpui thar a ni mai lova, kum 2020 atangin subject tinah telh tanin kum tin tih chhoh zel a ni a. Tarlan tawh angin hei hi zirlai naupang ten an thil zir an man nan leh chik taka an ngaihtuahna an hman thiam nana duan a ni a, kalpui zel tum a ni. Kum hmasa lama zawhna chhuak leh chhuak lo atanga inbuatsaih awmzia a nei tawh dawn lova, zirlai an hriat thiam dan en dik a ni chhunzawm zel zawk ang. Hei hian kan zirlai te quality a siam tha in state dangte nena khaikhin pawha zirna lama tehna a sang zawnga min kalpui theih min kalpui zel kan beisei tlat a ni. Pu Speaker, Class 10 board exam awm meka suggestion in pek chungchang a i sorkarin hma a lak dan leh question rawn chhuak chungchang he ho zawm taka official statement siamin phalsak awangin ka lawm tak zet a ni. Ka lawm e.